Mittui luangin kir an rel lo, Pasaltha Rothuama leh Keimi bung hnihna. Rothuam awm dan chu a lai kher mai. A hnunga rawn mu lah chuan a rawn kuah nghet sawt viau mai si a. Chutiang ringawt maia han muthilh der ngawt mai chu huphurh awm ngil ngel tak a ni. Tichuan a theih chhung chu a han muhil der ta ngar ngar a. Mahse a khup a rawn thak ta tlat mai. A tirah chuan a haider lui thei mai a. Mahse a rei tulh tulh a, haider a har telh telh thung a. A khup thak chu a reh ve leh mai ringin a han insum ngar ngar a. Mahse a rin ang ngawt chu a ni ta hauh mai si lo. Reh hnekin a thak ta tulh tulh mai a. A engtia zan dang mah thak ngai hlei lo. Zanin ber khera a han thak ta mai chu Rothuama chuan mak a tiin a thin a rim ru teuh tawh mai. A hiat chak lutuk chu a kut zawng zawng te pawh a khuar der der hialin a hria a, a khup thak lah chu a za zawk zawk tawh ni berin a hria. Chutih laiin a hnunga rawn mu ve chuan midang hriat hlau si, amah tihharh tum ran si chuan a rawn khan leh tan ta a. Rothuama chu a rukin Puan hnuaiah a then chawk chawk a, chutia tang teuva a mut avang chuan a thlan a tla phung tawh mai. Hetiang ringawt chuan a ni thei dawn lo, engtin emaw tak chuan ka tih a ngai dawn a ni tiin a tih dan tur a ngaihtuah ta vat vat a. Mahse han tih mai dan tur lah chu a hre mai si lo. Nakinah chuan tawngvai der chiam ila a tha tak ang a. Tichuan midang harh ve hlauin amah lem a insawn mai a ring a, tha dawn riau a hriat avangin ngaihtuah chhuak tha a inti kher mai. Mahse engtin nge a tawng vai ang tih a han ngaihtuah leh tan a, rei ngial a ngaihtuah hnu chuan a hre ta. Ring lutuka tawng vaih chuan midang zawng zawng an harh ang a, a hnunga mi a insaseng hman hmain an rawn hmu ang tih a hlau bawk si a. Tichuan ring lutuk si lo hian kha lamah khan nangin chang la, ka va luh chuang e aw, kha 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 a lo tlan a nia a han ti chhuak ta a, a hlawhtling kher mai le. Chutia rin loh lutuk maia rawn tawng chhuah takah chuan han khan zui zel na chi ni tawh hek lo le. Rang takin a kut leh ke chu a la sawn nghal vat a. Rothuama hlawhtling inti lutuk chu a nui chhuak ṭhel a. Chutah mangchhe awm deuh a langin a han riat nawk nawk a, chumi pah chuan a han zi mar vel a. Tichuan a khup thak lutuk chu a hiat pah ta zaih mai bawk a. Rothuama chuan fing a inti kher mai. Rei ngel mahni mut muta an mut leh hnu chuan Rothuama hnunga mu chu a han che ve leh ta sat sat a. Chu veleh Rothuama chu A hma aia ring hret hian a tawngvai leh ta a, a rilrua tawngvai leh dan tur lo ngaihtuah lawk sa diam a ni bawk a, nuam a ti ngei mai. Mahse chutia a khat tawka muhil miah si lova han tawngvaih zan khua zak mai chu taihmak a ngai dawn kher mai. A tawngvaih rual rual chuan a bula mu ve che sat sat lai pawh chu a tawp ve nghal chawt a, a chet lai chauva tawngvaih chu ang lo deuh riau dawna a hriat avangin A chet leh hma chuan Rothuama chu a han tawngvai leh ta nuah nuah a, tawngvai tak tak ang thei ber tur a han tih vel chu a thiam fahran lo kher mai. Ring deuh hlek hian ti leh ila a insawn duh mai ang a tiin a ngaihtuah tha leh a. Tichuan tawngvaih dan tur chu a han ngaihtuah leh rauh rauh a, chutih lai tak chuan a bula mi chuan a rawn kuah ta de de a. Chu veleh chuan E khai, a va han lian em em ngai ve le, a han ti chhuak leh hluai mai a. Sawizawm leh a tum lai tak chuan a ka chu hupin a awm ta mai le. Chutah a ka rawn huptu ngei mai chuan a beng bulah chuan zawi te hian, Ka u, keimah zawk kan tawngvai ve tawh ang chu, a rawn ti ta mai. Rothuama zak chu a mit a chhing ta ringawt a, sawi tur a van ngei mai. Chutia a lemchanna zawng zawng man chu a nih takah chuan a khup thak pawh zalen takin a hiat ta sawt sawt a. Lianmawi lam chu hawiin i khumah han mu rawh, varṭiana ka chhuah dawn avangin mut tam ka ngai a nia a han ti a. Lianmawi chuan ka u i kal hma hun rei lo te chhung chauh chu i bula awm min phalsak ve hram rawh a ti ve thung a. Rothuama chuan han tih vak ngaihna a hre lo hle mai a. Tin, amah lian mawi tak pawh chu a lainat ve tho va, mahse chhun lama an hun hman dun ang kha chu hmanpui a tum tawh lo bur mai a ni. Bakah mualpho chu thil hlauhawm tawp khawk a ni a, mualpho dawn lo mahse A chhia leh tha hriatna chuan a remti thei thlawt lo a ni. A nih leh tikhan tha takin mula muthilh tum ang che. Ka thawh rualin ka kai tho che anga chumi rual chuan i insawn mai dawn nia. Muthilh ka duh a, min tibuai lo hram ang che, a han ti a. Lianmawi chuan han chhan leh mai dan tur a hriat loh vangin a ngawi ta hle hle a. Mahse fet deuh tak siin Rothuama chu a kuah tlat thung a. Rothuama chuan muthilh luih chu han tum ngial thin mahse muthilh ngaihna awm dawnin a hre lo. Bakah a harh chiang tawh lutuk a, chuti maia han muthilh leh chu a tan huphurh awm tak a ni tawh. Chuvang chuan muthilh pawh a tum buai peih ta lo law law a, Lianmawi lah chuan muthilh tum bik hek suh. Inbe miah si lo chuan an mu meng kar mai a, Rothuama chuan khua chu var thuai thuai se a ti kher mai. Lianmawi lah chuan a kuah fet tulh tulh mai bawk si a. Rothuama chuan nang nen hian piang hmun ni lo mah ila unau kan ni a, chu chu hre reng rawh, a bak engmah thleng tur leh beisei tur a awm lo a han ti a. Lianmawi chuan engtin mah a chhang lo. Mahse Lianmawi rilru len zia leh a luhlul zia hre chiangtu tan ngat chuan enge a thleng zel dawn tih rin thiam har tak a ni. Lianmawi chuan ka u ni suh. I nau nih ka duh lo tih pahin Rothuama chu a kuah nghet sauh sauh a. Rothuama chuan lo indan hram hram pah hian, Ka thu i zawm loh zawngin zaninah hian nang leh kei hi kan mual pho vang, tiin a han vau a. Mahse Lianmawi chuan, Ka u min vau em ni? Mualpho chu sawi loh, thih nghal pawh ngai se ka huam asin, a ti hem mai a. Rothuama chuan a vau zawnga vau chi zawng a ni dawn lo tawp mai. Engtin emaw tih der leh tlawn ti tih a hmalak chu a sawt zawk a ring nghal a. Zanin na nana chu chutianga tih theih zawngin a tuk mai a hawnsan daih dawn tho va, chuvang chuan tih der mai chu a kawng awlsam niin a hre ta a. Lianmawi chu a han kuah let ve a, Ka nau duh tak, i awmdan leh i dinhmun hi ka hriatthiampui khawp mai che. A hrehawm dan tur leh mualpho awlsam dan tur pawh ka hria e. Chutiang engkim huama kei i u min ngaizawng mauh mai hi i thiam loh pawh a ni lo a nia. A chhan chu i duh vang reng a ni bik lo tih ka hre chiang a. Hmangaihna hian mihring a tih danglam theih dan leh chhia leh tha hriatna a hruai pen theih dan an sawi te chu ka hre ve thin tho alawm. Chuvangin inthiam lo lutuk duh suh a han ti a. A rin loh leh a beisei loh dan ang tak maia chutia Rothuama a rawn tawng chhuah takah chuan Lianmawi lawm lutuk chu a au chhuak lo chauh a ni. Ka u, ka u min hrethiam tak tak tiraw? Ka dinhmun kherh tak mai hi min hriatthiam sak tiraw? A han ti sa sa a. Rothuama chuan hrethiam teh reng mai. Mahse i duhna ringawt kha i hmuh len ber chuan Chetsual hun i la nei ngei ngei dawn a nia, chuvangin fimkhur hle ang che a han ti leh a. Lianmawi chuan, Ka unau ngei hetiang hian ngaizawngin ka hmangaih dawn a ni tih hi nang ka hmuh hma che khan min hrilh ta se ka awih hauh lo vang. Mahse i sawi ang khan hmangaihna chuan ramri a kham lo va, unau inkarah takngial pawh a lo kham lo a lo nih si hi. Chuvangin mualpho pui che hi ka ngam mai ni lovin engkim hi ka huam a ni. He ka thinlung mite ngaia tenawm leh zahpui awm tak hi i hnena puang chhuak lova dam ai chuan thih daih law law hi ka tan chuan a awl daih zawk a ni a han ti leh a. Rothuama chuan engpawh ni se i dinhmun leh ka laka i rilru put dan chu tlang takin i sawi a, i lantir tawh a, kei pawhin ka hre chiang hle bawk. Mahse. Hei hi kaltlangpui chi a ni em tih ngun taka ngaihtuah a ngai ta a ni. Tin, ka sawi ang khan kan duhna leh chakna ringawt kan hmuh len ber chuan rei lo teah hriat chhuahin kan awm anga kan mualpho chu ni nghal mai dawn a. Mualpho chu ngam mah ila mualpho kher kha a thatna awm tlat lo a ni a han ti ve leh a. Lianmawi chuan Rothuama chu a kuah vawng vawng a, Rothuama pawhin a lo kuah let ve a. A rilru chhungril berah erawh chuan a nau chu a lainat em em a. Zanin a insum theih phawt chuan zin tawh loh vang vang pawh a duh tawh zawk a ni tih te chu hre ve ta ngat se, engtin tak awm ang maw tiin a ngaihtuah vang vang a. Tichuan thil dang dang sawi a an titi leh fe hnu chuan Lianmawi chu a muhil ta hram a. Rothuama erawh chu muthilh zai reng a rel thei lo. A awm ngheng rial a muhil Lianmawi chu a en reng a, a lainat kher mai. Rei vak lovah khawfing a rawn chat a, Chu chu Varṭianin a rawn zui chawp chilh ve nghal mai bawk a. Rothuama chu Lianmawi tih harh hlau tak chung chuan a tho ṭhem ṭhem a. A insiam peih chuan Lianmawi biangah chuan a zuk fawp zauh a. Tichuan an khaw lam pan tur chuan a pute in chu a chhuahsan ta a. Rothuama chuan ni chhuah hma ngeia a thui thei ang ber kal hman tumin a kal sauh sauh a. A rilruah erawh Lianmawi ringawt mai a lang thung. A harh hunah chuan ka lo awm tawh dawn si lova, eng ang takin awm ang maw a ti rilru rauh rauh a. Nakinah chuan kawrte tui luanna hmun hi a thleng ta a, tuite ei ina meizuk siamin a han zu chawl vang vang a, tichuan muangchang lovin a kal leh ta a. Tukṭhuan ei hun velah chuan Rothuama chu a thleng thui hman tawh hle mai a. Tlangchhip nuam tak mai hi a lawn chhuak a, chuta tang chuan a pute khua chu chiang takin a lang thei a. Chulai hmun a thlen chuan a han ding a, a pute khua chu a thlir let vang vang a. A rilruah Lianmawi bawk a rawn lut leh a, zawi sap hian mang tha mai le tiin a kal leh ta a. Hei bak chu a pute khaw lan theihna a awm tawh dawn lo a ni tih hriain a tawp nan a han hawi let leh zauh a. A lung pawh a leng ve lek lekin a hria. Mahse, a kal thui telh telh a, an khaw lam leh a chhungte chuan a rilru an luah lian ve tial tial ta zawk a. A pheichheh pawh a zang vah vah khawp mai. Chawhma zet a kal leh hnu chuan Sakei lui an tih mai. An khua leh a pute khawram inrina lui chu a thleng ta a. Chulai hmun a thlen chuan a thaw huai mai a. Lui lehlam chu anmahni khawram chin a ni ta bawk a, hmanhmawh lutuk pawh tulin a hre tawh lo va. Tichuan meizuk te siamin a han fawp leh vang vang a, reimawi tawk a chawlh hnu chuan hmanhmawh lovin a kal tan leh ta a. Thui pawh a kal hmain sapui hnu lian leh tharlam tak tak mai a hmu ta tlat mai a, Rothuama chu a ding chat a. Mipa tih takah a fimkhur taka bih kualin a han chhui chiang deuh a, thui pawh a chhui hmain sahnu mai bakah thisen far pawh a hmuh zawm nghal ta zat mai reng a. Rothuama chuan sapui hliam nen a inhlat lo tawp a ni tih a man nghal a, chhui zui zel nge tha anga inthiar fihlim san mai tih a han ngaihtuah a. Chempui nen ngawta han beih chu finthlak vak lova a hriat avangin a cho hmasatu a tan loh chu a thlang ta zawk a. Tichuan thui pawh chhui zui duh lovin a let san leh ta a. Mahse, englai pawh a fimkhur leh hnung lama mit nei ang kara awm a ngai tawh a ni tih a hria. Tichuan fimkhur takin a kal leh ta a. Thui fe a kal hnu chuan kawng kawi ulh deuh laiah hian Rothuama chu a ding leh ta chat mai. A hnar ina a rim hriat chu sapui rim a ni tih a hriat rualin a hma lam chhak ko a thingtang rah tliak bak thawm chu a hre nghal a. Chu veleh a sahmima a chem tum chu a phawrh nghal a, a phawrh kim chiah tih chuan a hma lam hlam li vela sapui hliam rawn zuang thla chhuak chu a hmu nghal a. Rothuama chu chet khat pawhin a che tawh eih lo. A hmaa sapui hliam nen chuan mit khap miah lo hian a inmelh ta ran mai le. A mit la sawn tu nih chu a tu zawk zawk tan pawha dawi zawk leh tlawm zawk nihna a nih miau avangin a inmelh ta kar mai. A chem tum chu a hum nghet kher mai a, chet hun nghaka kei ka ni inti ve ve te pahnih han inmelh ngat ngat mai chuan chulai vela boruak tan zia a ti chiang kher mai. Rothuama mitmeng chu a rum satliah lo va, a rap thlak zawk hial a ni. A meng zim san mai a, mahse a fimin a hmu fiah tawk a ni tih hai rual a awm lo. A mitmeng chuan hremhmun rim a nam tel tlat. Chu sapui hliam lah chu a mitmeng atang ringawt pawhin zah ngaihna leh puisakna pakhat mah nei lo tih a chiang em em mai a. Chu mai ni lovin zawi leh fiah tak sia a han rum chhur chhur ringawt mai pawh chuan hmul thi a ti ding ur ur thei hial mai. A taksa hliam chuan thinurna vawr tawp leh a hmuh apiang pawh sawm vek duhna put tir bawk a. Chutia thih huam ve ve leh Dawi zawk nih tum lo ve ve, rei ngial an in en a, an han inhmachhawn hnu chuan sapui zawk chu a che ta hrut mai a. A mei vaiin a mit chu a khap ta. A mei vaiin a mit chu a khap ta. Rothuama erawh chu a la che eih lo va, a mit pawh a la khap eih hek lo. Sapui hliam chu a hma aia ring hian a han rum leh ta chhur chhur mai a. Rothuama mitah tak chuan enin a han inhrosa a. Mahse, a hma ding chu mihring a lo tawn tawh te nen chuan an inang tlat lo mai. A hmul ti ding ur ur khawpa a han rum khum pawh chuan a rum khum pa chuan a mitah tak a rawn melh khai mai si a. Chuti mai chuan a vo zam dawn lo tih leh awlsam taka pawhsawm mai chi a ni lo tawp mai tih a hriat hnu chuan a han bawk hniam suai a. A mei chu ti phaw auh auh chung chuan Rothuama chu a tawp nan ti ni awm fahran hian a han rum khum leh a. Sapui che zia atang chuan engkim a thleng dawn ta tih a hai lo. Nghet taka chempui chu humin sapui chet rual ruala chet chu a inpeih chiang kher mai. A taksa chu tlem a ti tawmin a hmaa mi luhlul pa pawhsawm vek tum chuan a han zuan ta phut mai a. Chu chu Rothuama rin leh a lo nghah reng a nih avangin a sir lama zuan zawk pah chuan a chempui chu a theih tawp ana hian a han vai ta a. Sapui ke hma lam chu a tliak nghal hnawp a, Rothuama nen chuan thlang lam mau hmunah chuan an lum thla ta bian bian mai. Rothuama chuan mau bul vawn tan tur a dap vat a, thui lutuk a lum hmain a inman tang thei ta hlauh mai a. Sapui hliam chu Rothuama inman tanna atanga hlam thum zet a lum tlang hnu chuan Rohung hian a lo dang ve hlauh mai bawk a. Rothuama chu a ding vat a, Sapui lumna lamah chuan tlan thla nghalin Rohung kara tla zep Sapuiina tan hmun a insiam rem ve leh hma ngeia sahhlum a tum a ni. Mahse a van neih nge a van duai? Rothuama chu mo bulah a inpal a, tlu em lo mahse a duh ai chak leh A inthunun theih bak chuan a chhuk tlan ta mai a. A thawmah Sapui chuan a theih anga ranga ṭanhmun siam a ngai ni tih a hai bik lo. A han inleng vak a, amah cheptu rawkung te zawk chu a puak pawp a. Ani chu a thawl nghal hawk bawk a, tichuan a zangthal lo zawngin a inlet thei ta. Mahse dinchhuah mai han tum chu a ke hma ding lam chu Rothuama khan a lo sat tlik hnawp mai chu niin. Mahse chuti maia tlawm erawh a tum hnai sai lo mai. Amah cheptu rawkung lian zawk rinchhan chuan a ding chhuak leh thei ta tlat mai a. Amah pana Rothuama rawn lim thla puat puat mai chu lo zuan thluk tawp mai la tum a ni. A awrawl tawpa thawm lo chhuahin a ke hnung pahnih chuan a han ding ur mai a. Chumi rual chiah chuan Rothuama tlan laklawh tawh leh ding thei tawh lo chu a rawn thleng thla chawp chilh ve nghal a. Rothuama lah in sat thei tawh bik hek lo. Amah lo hmuaktu sapui chu zuanin a han pawm chilh rawih ta mai a. Chutia Rothuama leh Keipui hliam an han inpawm chilh ta mai chu an thawm an a dun bian bian ngei mai. Kar lovah Rohung atanga tal chhuakin an thlang lamah chuan an lum thla leh ta a. Mahse, hlam hnih awr an lum thla hman tih chuan Rothuama chu mo bulah a inman tang leh thei ta hlauh mai. Sapui erawh chu a ke hma ding lam a tliah tawh avang chuan han inham tang ve mai thei a ni tawh lo va. Tichuan lum tlang thla zelin an thlanga kawrte ruamah chuan a zuk tla thum ta dawm mai a. Rothuanga chuan a chempui thlauh chu a han char tha leh te te a. Fimkhur takin sapui tlakna lamah chuan a chhuk thla leh ta cher cher mai. Sapui hliam chu a tlakna lamah a nak ro sawh tliah avangin chet a harsat ta hle mai a. Rothuama chuan pan hnai zelin sapui a tlakna kawr ruam atanga rawn tho chhuak leh tur lai tak chu a zuk hmu a. Tichuan zuan pah a sapui nghawnga han sah ngheng mai tum chuan a zuang thla ta a. Mahse chu sapui hliam chuan Rothuama rawn zuang thla chu a lo hmu hman vuai mai a. A sahim nan a lo vir zawk a. Rothuama chuan a sat phak ta lo chiah chiah si a, Rothuama'n le thlen rual chuan Sapui chuan a rawn zuan ve leh ta zawk mai. Mahse, chu pawh chu Rothuama lo rin lawk dan chiah a nih ve tho avangin a sir zawng deuh hian a lo eu zawk a. Chumi pah a a chempui han vai puat mai chuan Sapui dul chu a vai thler hawk a. Sapuiin lei thlen rual chuan nunna nei tawh lo tih hriat tak hian a let nghal hawl hawl a. Rothuama chuan kutthlak nawn leh ngaia hriat lo vangin a chempui hum chung chuan sapui thi tlaw zuah mai chu a thlir reng a. Chil chak thawt pah hian mai mai chuan le mi kawng kal tha hle hle lai tih buai man chu kha kha nih kha a han ti nghut a. A sapui sahhlum ruang lam chu a pan nghal a. Chu sakei chu a han tlawh zangthal huang mai a. A dul chu a lo sat thler zau bawk a, a ril te chu a bung nuaih mai. A mei chu a tan hmawk a, tichuan an insual tanna kawng lam panin a chhohsan ta a. Kawng a thlen chuan a thu hnawk a, rei chawl lovin khaw lam pan chuan a kal leh tan ta a. Kal pangai tak pawhin kal se khua chu thim hmain a lut hman tawh dawn lo tih a hriat sa avangin hmanhmawh lutuk lo law law a kal chu tha maiin a hria a. Tichuan hmanhmawh lutuk lo, muang lutuk si lovin a kal a, kawtchhuah lungdawh a thlen meuh chuan lenghawn ar a khuang al al tawh a. Lungdawhah chuan rei vak lo a han thu chawl leh lawk a, tichuan a kal leh ta a. Rei vak lova a khaw hmawr a thleng a, dam taka khua han lut leh chu a lawm rilru viau mai. An inawmna chu veng hmawr leh lamah pawh veng mawng lam a la nih avangin a la hla deuh a. Naupang pawn to an ṭin tawh a, tlangval nula rim an ṭin hma deuh si a nih avangin khawlai chu a reh hle mai a. Tumah han vei vak hmuh tur pawh an awm lo. An inlan theihna thlen chuan an in atanga mei eng pawh a hmu thei a, a kal chak zual sauh a. An luh karah a rik rual a, kawmchar tukverh a dum thla zuai chu a hmu hman chiah a. Eng thil nge a nih erawh chu a hre hman lo. Inchhung a han lut chu a lo reh ṭhiap ang lawi a. Rothuama chuan a nu chu a han ko va, a nau zawk chu khum atanga rawn thovin, Awi ka u, i lo haw elaw? I dam em? Eng a ti teh thut nge i lo hawn a, i la cham deuh rih dawn emaw kan ti asin, a lo ti sawk sawk a. Rothuama chuan a nau zawhna pawh chhang ta lem lo chuan, Khawiah nge ka nu hi? tiin a nau chu a han zawt leh a. Bang thlanga a sahmim ban pah chuan Kawmchar tukverh lam chu a va dak vauh vauh a, mahse a thim em avangin engmah phei chu a hmu lem hlei lo va. A nau chuan, Ka pu te inah damlo kanin ka zuk kal lawk ange ti a nih kha. Vawiin ka thingphurhna ah ka ring hi ka herh deuh avangin ka lo mu a, ka lo muhil hman lek lek alawm mawle. Ka nu chu kan ko ange tikhan lo thu rawh tih leh chu a rual nghal a. Rothuama chu a hahin a chau ve bawk a, tapchhakah chuan hahdam takin a thu awn diai a. Rei vak lo a thut hnu chuan a nu leh a nau chu an rawn zui lut a. A nu chuan, Oi Taite, i pu te chhung chu an lo dam em? I nau nen hian kan ngai lutuk che a, i lo haw chu kan va lawm em? a rawn ti lut bawrh bawrh a. Rothuama chuan, Aw dam e, an tha e, Nangni enge in lo awn a? a han ti ve a. A nu chuan, Kan lo dam e keini pawh, i chau awm si a, Mami i u hi Rappui chungsanga ka zu fang bilh kha han chawi thla rawh khai, a han ti a. Khawi keiman tih pahin Rothuama chuan Rappui chungsang chu a han ban nghal a. A chawi thla fel awr tih chuan a thian kawm ngeih ber Liankima chu a rawn lut a. Rothuama nen chuan kut thing meuhin an han chibai a. Tichuan Zufang bilh eng kuk mai chu duh tawkin an khiat dun ta a. Khati zawng kha bung hnihna chu a lo ni leh ta a, bung thumna min lo ngaihchan chak leh theuh dawn nia.